Christian van ram kong zo thu chen lina tin silfia tu chuan pindan bolhlo tak phiangai ho lava hian a hruai luta chumi pindan chu reife a en hnuin silfia tu chuan a phiat turin mi akawa chumi chuan han phiata bolhlo chu a leng chum maya Christian a hnara chuan bolhlo khu te chu a luta a ha chiawa a khu dot maya tin silfia tu chuan a kiang nula ding hena chuan tui han lala pindan hi thero atia tin nula chuan tui a the hnu chuan a han phiat le a fai ta duak maya chuti chuan Christian a chuan hei engti na nge ni le atia silfia tu chuan he pindan hi mihring rilru chanchin tha in ati thiang lim ngai lo ang ania bolhlo chu mihring pian pui le rilru sualin ati bolhlo entir na ania tin a han phiat tran tu chu dan entir na ania chuti chuan a phiat tran tu chuan ati fai theilawa bolhlo aleng chuma chung chu I haka chu danin sual ati fai theilawa a chok thavin ati har zoka rombung sari na chang kuana sual ngam turin thil ti theina a pe theilo ti entir na ani korin thon khatna bung som panga chang som le paruk rombunga chang som ni na tin nula in pindan chu tuin a han thea alo fai theita ti I mu hi ril ruwa chanchin tha alo lutang hi ania tin nula in chuata tui thein vai vut leng atire ang bukin chanchin tha in ril ru a sual chu ati bawa angama ati thiang hlima ti chuan ro puina lal luat tlakin alo fai thina ni ti entirna ani ati a tin kamumanga chuan silfia tu chuan Christian chu pindan dang te takte a hruai le a chuta chuan naupang te takte te pahnih hi thut pha an lo thu a upa jok ming chu ngak hlela ani a naupang jok chu do theya ani ngak hlela hi chu mi phun chia rom tak mel hi apu a do thei ero hi chu mi ngoi choi tak mel hi pu in alanga tin Christian chuan ngak hlela hi engwanga lung oi lo nge ani le atia azota silfia tu chuan an chunga ro rel tu hian kum vei nuwa thil thatak tak pek ve atuma nima sela ngak hlela hi chuan chu tu na nei mai adua do theya ero hi chuan nga ri chu a hnial lowani atia chuti chuan ngak hlel hne na chuan mi pakhat lokalin ka hmu a tangka ip khat theu ron kengin ka hmu a ngak lela hma a chuan a han chung rui maya lom takin ala a do theya ero chu anui sana nima sela rei lo te a chuan atiral ta veka puan chia mai lo chu engma anei talawa chuti chuan Christian a chuan silfia tu hne na chuan hei hi min han silfia chin te khai atia chuti chuan silfia tu chuan he naupang pahnih te hi te khin na an ni a ngak hlela hi hemi khovela mi entir na ani a do theya hi ero chu nakin hnuan lo la tur entir na ani tuna I hmuang hian ngak hlela chuan kumina hian anei ve anga chu hemi khovela hian tina ani chu tiang bok chuan hemi khovela mi chuan an thil tha zong chu tuna an nei vekanga akum le an ngak zo lova akum le atan chuan engma an nei to lawang chu khovel lo la le tura tina ani a thu finga chuan thingzara sawa pahni om ai chuan kuta pakhat a tha jok ti ani a chu tiangin nakina thil lo thleng tur ai chuan
tuna ngal tur an du zawk thin ani nima sela ni china khan I hmu a anei thuaya ma serei lo te a engma anei talo ang bok khan chu tiang mi chu khovel to phuna chuan an la omang ati a tin Christian a chuan do theia chu kong tam taka a fing zawk thil tha chu a nga ka a thianin puan chia mai chau lo chu engma anei lo hnuin a ro puina chu a hmudon chi a ati a hrilfia tu chuan ani chu mi ro puina vana mi chu a re thei to lawa henga thil ero si chu a bole thuai thei ani chu wangin ngak hlela chuan do theia chu anui san mai tur ani lawa a thil tha chu anei hmasa a do theia chuan ngak hlela chu anui san zawk tur ani a hmasa chu a hnu hnungin a ron lu alan don si a hnu hnung ber ero chu a ron lu alan tur dang a om to lo chuti chuan chang hmasa chuan a te ral turin hun aneya nima sela hnu hnung ber chuan chatua ni na chang to ang chutiang bok chuan pathian le khabu a po mi hausa hnena I dam line thil tha I hmu a chutiang bokin lazaran thil thalo a hmu a nima sela ani zong tuna thlamuang takin a ta a nang zong ina ani kha ti azia ka luka bung som puruk chang som ni le pangana ati a Christian a chuan tun lai thil mai hi o tlak ani lova nakina mi nga a tha zawk ti kalo theta ati a hrilfia tu chuan ani chu adik reng ani tun lai thil hmu thei zong hi dam chunga tan mai ani a hmu thei lo thil ero chu chatuana tan ani korin thon ni na bung li na chang le stang som le pariat nima sela chuti ani chungpo chuan tun lai thil le kan taksa du zonga piang hi kan thil ngai tu ani ber thewa chumi lo thleng tur le tuna mi chu atira zong a in du a nakina zong ala in person dayang atia kamumanga chuan hrilfia tu chuan Christian chu mun pakhat bangbula me al hlua omna hian hruai luta chu mei chu ti miturin mi pakhat hian tui alo the a nima sela mei chu a alna sa deuh maya Christian chuan hei engti na nge ni atia hrilfia tu chuan mei hi mihring ril ru a pathian hmangai na tho ani a tin mi pakhat ti hlum tuma tui the tu kha ram huai ani a nima sela mei chu a alna sa deuh ti I hmu kha po kha engwa nge ti ka in ti rang che ati a chuti chuan Christian chu bangle lampanga chuan a hruaya chuta chuan mi pakhat bela hria kenga chu mi mei al chu a ruk te a the awa hmu a tin hrilfia tu chuan hei hi mihring ril ru a Krista khongaina na tho chu ani a ram huai chuan thlem theima sela ami te ril ruwa chuan khongaina ala rengani tin bang phena mei ti al tu I hmu kha thlem na tuar tu te tan ril ruwa khongaina na tho dan hriat a har sat zia en tir na ani ati a hrilfia tu chuan Christian chu akaya mun nuam taka hruaya chuta chuan in moi tak le sang tak mai hi a oma Christian an chu a hmu chuan alom em maya chu mi in chunga chuan mi tu te emo rang kachak puan sinakal thut hi a hmu a hrilfia tu hnena chuan khita khian kan kal thei ngem ati a chuti chuan hrilfia tu chuan a chela chumi in kongkhar lama chuan a hruai chhota a chumi kongkhara chuan lu du in mi an lo ding huai maya
nima sela an lut ngam lova tin kongkhar pia dewa chuan mi pakhat le khabu nen le khatui bur le aziak na kengin chu mi kongkhar lut tur te hming ziak tur chuan dawhkan bula chuan a thu renga kongkhar bula chuan chuta lut tur te ti buai turin mi tam tak in ral thuama a hmu boka chuti chuan Christiana chu amang ang ta dewa atopa chuan chungin ral thuam ho chu lau chuan mi tam tak an tul khira Christiana chuan mi pakhat mi chak tak hi hming ziak tu hnenak han kai chho hi a hmu a kapu ka hming ziak ro a han ti a chumi a han ti zo vele chuan angun hna ma phoya thir lukhum a khuma kongkhar in ral thuam ho din na lama chuan atlan tawak maya anni ho chuan an lo bei vaka nima sela ni po chuan lau lo topin a bei ve a nasa takin an lo hliama atopa chuan a kong chu a su ko ta nge a in lam chu a panta a chu vele chuan in chunga mi te le in chunga mi te chu lom takin an awa lo lut ro chatuan ro puina chu i changang ti in an lo au dur maya chuti chuan a luta puan an sin ang buk chu an lo sin tira Christiana chu anuya hemi omzia hi chu ka hredik che in ka ring atia hrilfia tu hnena chuan tuna chuan min kaltir to ta che atia dima sela hrilfia tu chuan lakal ri love thil dang ke entir le se dang chia tin kal tong che atia tin pindan thim taka a hruai lut ta a chuta chuan mi pakhat hi thir rip chunga alo thu reng maya chumi chuan lungai om hmel hi apu a kut kuang ko in a thu a leilam amel renga a tho huam maya Christiana chuan hei engti na nge ni atia hrilfia tu chuan chumi chu a biak tira Christiana chuan tu nge ini atia tin ani chuan mana ka anga lo mi kani atia ani chuan mana chuan eng angin nge I atia ani chuan mana chuan keima ngai le midang te ngai po a moi le eng thol takin ka thina van rama tlak ni po in ka in ring thina chu wang chuan ka lom thina ni atia tin Christianan ani le tuna eng tin nge I tak atia ani chuan tuna chuan mi beidong kalo ni ta he rip chunga hian kalo ta a chuala ka chuak thei to heklo atia Christiana chuan eng tizia hetia lo nge ini atia tin ani chuan in veng lo le in thla da in ka oma eng thu chunga te ka suala tharau thiang hlim chu ka tilung ni lova anin min kal sana ram huai ka soma ka hnena alo kala pathian ka ti thin ura anin min kal sana in lam le thei rual lavin karil ru ati khauta ani atia Christiana chuan hrilfia tu hnena chuan hetiang mi te tan hian beiseina ala lovem ni atia hrilfia tu chuan ama khazo ta che atia tin Christiana chuan beiseina reng to hau lo ani mo he beidon na pindana hian I reng don ani mo atia ani chuan reng don e beiseina reng to mol heklo atia Christiana chuan enga nge mo a lo le Isua chu mi khongai thei tak ani alom atia Isua chu ka kheng beta ami te chu ka musita a fel zia po ka musit poka a thisen thil thiang hlim lava kalo ruat to a tharau thiang hlim chu kalo do dal ta a chuti chuan thutiam zong songa chuan ka in tlo ping veka tuna chuan ro rel na lo tak le
lungai na chau lo chu eng ma in min muak ta lo ani ati a Christian a chuan enga tinge hetianga hian in ti lu ati a tin ani chuan keima thu thua ka oma wang le he khovel nom na le hlep du na hian min ti lu tani tin chung ang lom na chu ka hlut em thina nima sela chung te chuan tuna chuan min ti hre oma lung thi theilo mi kherangin mitina ani ati a Christian a chuan tuna hian simin in lam let theilovem ni ati a tin mi chuan pathianin ka sim a phal to lo a thuin ring turin min fui fawa ama ngein heri pa hian mi a khungani khovela mi zong zong po hian min ti chuak theilovang a chatuan engtin nge chatuana ka hreom tur chu ka ti ang ati a hrilfia tu chuan Christian hnena chuan he mi hreom zia hi kum khua a I fim khur theinan I ril ru a vongang che ati a Christian a chuan hei thil hlo om takani hi in sum turte in veng turte in pathianin min tran pui sela he mi hreom zia hi ka thei ngil lo nan ati a tin hrilfia tu hnena chuan kapu ka kal a hun to lom ni ati a hrilfia tu chuan omri la thil pakhat ka entir le setang chi a tin I kal don nia ati a Christian chu abana akaya apin dan pakhat mi tho hlim hlol omna hian a hruai luta chu mi chuan a puan te a han sin chuan a khur ta chiam maya Christian chuan he mi hi engti zia khur ta chiam nge ani le ati a hrilfia tu chuan ama khazo dro ati a ten Christianan azo hnu chuan a han soya nizan kamumanga chuan van khi adur khup maya khopui te ari a kolte hlo om tak main alo phe zor maya chu ka hlau ta em maya tin kamumanga chuan chunglam ka han ena chum chuni dang anglo takin akal vut maya chuta chuan to torot hi alo ri chuaka tin chum chunga chuan mi pakhat hi a thu a van ter kau tam takin an huala an za chuan me ala an oma van po chu me angin a ala tin o pakhat hian mi thi te u tho ola ro rel na a local ro ti in ka hria a chuti chuan lungpui te alo ke a khan te a in honga a chunga mi thi te an lo thawa then khat te chu an lom em maya van lam an ena then khat te ero chuan tlang phena bi ruk na an zong ruai maya tin chhum zinga thu mi pakhat chuan a le khabu a han ke win ka mu a khovel hi ama han hnai turin atira tin a inkara thir pal in hungna om anga hian me al na satak alo chuak hlu maya tin chhum chunga thu vek chuan a veng tu te hnena chuan bu lem te bu si te a trom zong song te nen la khom ola meidila pairo u ati a chuti chuan ka din na kianga mei ala chuan leilot aronin honga chuta chuan mei lingte mei khu nen na satakin alo chuaka ari dur maya tin asoi tu pa ngai vek chuan ka bu te chu a zema khung ro a han tile a tin mitam tak chu hruai chawa chhum zinga omta in ka mu a keiro chu hnu che in ka oma Thessalonica thon bung lina chang som prup atang chang som pasari bi ruk na te ka han zong chiam thina ka mu thei silawa chu mi chhum zinga thu la chuan ka chunga hlir amit a ngat boxi a ka sual te ka hre chuaka ka chia le thahriat na chuan kiltina
min he ka tin ka har ta a ti a Christian a chuan a engber chuan nge chu ti ema ti hlau che a ti a tin su mi chuan ele rau rel na ni chu lo thleng ta ni in ka hria kala in pe hau si lova chu chuan mi ti hlau ani tin mi ti hlau tu ber chu van ter gau ten mi then khat chu an hruai khoma ke chu min lo hnut chia bi ka sem mun kong khar chu kabul le ka chuan alo in hong reng boka chu ka hlau ber ani ka hriat na point min tina em bokani rau rel tu chuan ka chunga amit a ngata chu a thin ur mi en tir ni in ka ring bokani ati a tin silfia to chuan Christian hna chuan heng thil zong song hi i ngai tu em ati a ani chuan ngai tu e be seina min siama min ti hlau bokani ati a chuti chuan silfia to chuan heng zong song hi i kalna tura thlamuan tu le hruai tu tur che in i ril ruwa vong rengang che ati a chuti chuan Christian a chuan a puan a venga a kalna tur lama kal tur chuan a chuak ta a tin Christian a hnena chuan silfia tu chuan thlamuan tu i hnena a om favonga chu khuwa chuan a hruai thlengang che ati a ti chuan Christian a chu akal ta a silfia tu hnena chuan thil mu ngai lo thil wang tak trangkai tak te chu min mu tira i chunga kalom em e ati a ole khati zong kha Christian van ram kong zo thu chen li na kan ngai thak thei te chu ani e in zawai in zan hun man nuam vek ole